Bay le ve ku boy na chuan market thlirho na kan nei lenga karma sa ma sale lama kan market thlirho na ti chu te ha kan lawen chuan khami zir khan enge marketing ti nge ari ka ti te ga hei in zirna lo en non me le zel kha thani chu kha kan ti thei chuan ma so bera chu chu tuna kan video po kar ti ra kan ena nga kar to pa a thei chun in le na video te ron siam ko tuma mas e kha chu kan man na na zel ni se ama so bera dollar kan en liang dollar index enge tung kar kan be se thei dollar a hian weekly hian ka mu ngal pa chu ai kan mu hian tain order block kan nei tro last down candle before new high sa siam kha order block kan ti han ta chuan order block a hian fair value gap kan nei bok ta chumin chuan enge min en tir first of all a chuan dollar hi higher price action an hei theina chan sala sang ni ma se kan mu hian tung kar a han hei hemi red candle hi lian ma chuwang chuan engma buy opportunity le hi kan be se ni hemi high lak le hi kha foi le khata thleng hal don ti na lawa ma se tuna chuan weekly a strong area of buy zone kan ma chumi chuta tanga kan en to chu 4 hour a ani mo buy opportunity om kha pani kan rum bai na nga ya 4 hour a hian te buy opportunity om don chuan in ti ni ama 4 hour a hian mo hian la bearish ni tro mo hian kar ma sa chung zong a bearish a kan du dan chuan weekly le 4 hour ama time frame combination ka soi kamo kha kan ziak lenga ziak to lo lang le sia weekly 4 hour 15 minute daily 1 hour and 5 minutes chu lo chen si awla tang kail tu ni kan mu hi 4 hour he tu nai bearish ani enge bearish le hei a le nu berani chuan kan mu hian hei lower high and ta lower high lower low siam le chuan hei 4 hour bearish hi bullish a achan kan ha kan ni lo chuan buy opportunity kan in ha lok thei lo ta chan chu i trend against han trend kan trade du lo ta ni weekly a bullish a 4 hour hi bullish e buy opportunity kan en thei don ti nai chu kami kha chu engting nge om do shalawa tuna chu hei fair value gap hei kan nei na nun ber ani e market a break buka hei hi reversal kan du di hemi fair value gap hi han reverse se mo he potentially chuan hemi high hi break se pull back se buy opportunity heng liquidity la tur hian kan en theiang heng high ho la tur hian mo kha ani mai dik soi chuan eu kan en veang eu a po loko EU hi chu thil pakhat en ni la ka du chu ta hian monthly a hian fair value gap kan nei a hem te pani lo en phot tai da hem te pani poimo na soi do heng fair value gap ka zia thin hi higher time frame ka zia thin na chan pakhat chu heta hian lower time frame a trade ka zon na anita chuan EU hi tuna hian enge a current position hi monthly ai chon en vak lo tai la hemi le ga tang reaction kan mu tro tuna chuan hemi alas le hemi poimo hemi hi kan ena kan mu khan dik soi chuan bullish na chan soma kan ti EU a po same condition mo hei hi kan EU a nei hemi kan nei hi monthly a chunga la om ta dik soi chuan en to kher lo nga kan mu hi karma sa bullishness kan nei thakhopa chuan weekly kan nei chu fair value gap om velo ta intro kan nei headline a fair value gap chete kan nei hi a react to a chuan chu mi wang chuan hemi chu trade non ha thil ti chi beran to lo ta chu wang chuan dik suai be chan chuan kan hmu hen ta order block kan nei ve a dik suai be chan chuan 4 hour a reversal kan hmu ni chuan bearishness kha kan follow don ti na ni chu kan rules a hmasa ber mo ma se dun a hian enge kan nei hei 4 hour a fair value gap reaction kan nei a ta fair value gap dang kan nei le a tro chuan tunai nge kan nei chuan la sa chuan hei hemi areas of value fair value gap hi kan la nei ta chuan hei kan lo hemi lo kan lo zi hi en tai la hei market structure lo ne hemi lo a break mai chu kan la bulisha sell opportunity ha zon ngot chin lo ta higher time frame le lower time frame kan combine don chuan
chu car le tek market in open car le market in open a tro hemi area 4 hour area ti hian zia nge bugila hemi area hian buy opportunity am chuan higher price section iwa bawk an lam thei ma se dik soi be chana kan ena reversal kan zong ani chuan hemi low break hi kan ngak thei ang chu ni mai chuan gold hi soidua gold po kan bullish khopa koi monthly so ko muni ta rangi ngala saidu hei hi karma sama sale nilo november a kan ri ekatro december rei khop me a that thani ve a thei a tai kwal nuwa mo bullishness li ran la muni chuan gold hi tuna chuan hei all time high target ani le mai ta hei kar le target ani zo chu ta tang chuan enge kan ti thei kan soi leang daily a hian he tlai ve lai zuam buai ho ngai lawa last leg a kan focus ang kan bu atro fair value gap follow a bullishness fair value gap follow a chuan order block follow a chuan enge ta order block oma fair value gap touch block a chuan lastly enge kan nei fair value gap touch a tro TP la hit lau ta chuan heta kan sai du hemi area end le ka do heng hoi chu poimo to lo poimo ber chu enge khong e kan swing lo hei swing lo ni tro a chan chu fair value gap atanga re eka high a siam a high tang fair value gap a siam buk ta chuan daily a chuan gold ta chuan 2689 a thlen ma hi chu a bullish mo chuan chuan kar le enge heta fair value gap hi ta chi hemi ri ek bang hian a chung hi a break phakher lo mai thai a ron pull back le deuh nga heta de po reaction a ron nei le mai thai kha chu market thu ni eng ma soi lo ka thai kan nei lo ta hemi hi a reaction hi 1 hour a kan enang reaction tha buy opportunity o man ma an so yang chi mo hai daily a aron rega hei ni mai ke pok entry dan chu simple lutuk ari eka hei fair value gap a siam chau hi ka ngak lo ta kan mu hian muam fair bearish fair value gap a siam tro chuan kha aron reverse ni china reverse salin zon dan tu karon so na kha ni chu chuan a reverse a chuan ta hian hei reaction kan hua higher prices on kan ya like ti chuan headline zu ron pullback chu a base se yom to lo zo ka 1 hour lan dan pe chuan ma senge kan hmu thai a sila tu na reaction kan hua monday a follow up nei hal mai ka ringa follow up kan nei du zong an hmu hi 4 hour po an en zoi thei ta chuan oh 4 hour a khong e react na tu hei react thei na tu ani tro ta fair value gap kan ne hei attach zo a high break thei headline a target thei la chon aron chuk le kha base se yom ni veilanga po reaction tu rom vak lo chuan chuan 2760 vel hi chu aron thleng le ma na aron thleng le chuan gold po strong buy opportunity om ka base ya 1 hour po han follow tareng ila 1 hour ran china swing hang ko swing lo ai swing lo mo fair value gap market aron balance atro chuan imbalance siam hai heng helai area hi imbalance ala tamani la feel thai mo price in aron feel le kha ala base yo chuan tu lai ka trade na sa te mem thai kan soi le bitcoin ni karma sa 300% vel bitcoin a total account value ni lo in I ka trade deploy value ang zo in ta chuan kha loss bo kan ei bok ta bitcoin a hian tam bak lo kan mu hi 4 hour ta chatro chuan fair value gap siama ta ban hi siama first na zo ta thlawa hei first entry ka chon na ni ta thlawa hei chu rei to ta chuan ti khan an chau ta daily a zo hian tai la hei po bitcoin po kan mong hian hai thara siam tro ma se a strong tok lawa chon tu nai nge kanom consolidation price hi kan mong hian karma sa monday price range chunga ala omani chuan zo heti a trade chu high probability to lo ta ni first of all a chon mo chuan weekly angang kal du zon a hita tro weekly le enge combination ani chon 4 hour
combination follower ta touch lawa second a touch min pe tro ta entry min pe a kan lo mi sani pon hei entry dang min pele fair value gap plus hei hi trend trade ta nom na ni trend da chuan target a la follow a chuan enge heta tang hian an lo a eng hemi dinglam pang zoi au kher lo tai la enge heta tang hian a swing lo hei hi lani hemi siama hetiet om nu po hi ko nge protected lo hemi thau hi lani chan chu high fair value gap nen ala siam lo tro chuan kan hmuwa ta ai kan hmu hian price imbalance lo chu aron balance le thau thaw ni hei market chen dan pakhat ani kan share rak do chu price balance lo hi ron balance le thin da chuan aron balance ta fair value gap bearish fair value gap nen ang lu ta bullish na chu a chu na ngem anti kan ti chuan hei consolidation in ta ni hei hemi area pum pui hi chan chu hemi big candle chunga hian ama overall a chuan kan la bullish tro chan chu ron lu ta a high break le mai ka ringa to chuan kan consolidate a price hi hei ngil put me ni nge kan hmu thei kan ti chuan ai heta te pawh ka trade la chu ka uluk lo wa ni ta for heta te pawh order block om ta hei a rin tlak lo ngati nge rin tlak lo ti zona hom da ni chan chu high break lo kha poi mo na fair value gap te order block te kan du chuan high break nge se kan du chu poi mo ma se bullish alani bullish overview in ka view anga kan view tlang lui thawng mo chan chu kan la bullish atro hei kan hmu hian hemi law hi hei for a wara bullish veng tu ti meng kan soi thiam na tur chu a hriat thiam na bullish veng tu hemi law hi a break chuan bearish scenario kan hmu thawh ti na an ta ni a break ti khan liquidity grab te ka chu kan hmu mai thei chuan enge tu na an hmu le kan ti chuan for a wara kan hmu hian ta order block kan nei le ta pawh chuan bearish fair value gap ne kan nei a hei hian a high hi break a bei se ani first of all a kan hmu hian liquidity grab ringa ta chuan ta fair value gap a siam boka tro mase kan hmu hian heng hi trade opportunity tha ngai chi ni em ni lo chuwang chuan bitcoin nga ti chu kar le chu monday han nga phutila monday enge current i price min pek dana zerin lu tuna han bai fak donin all time high chang nai lu tuka tro sell donin kan la buli sia kha hai market a hian khatiang om hun khaw me ta ni chiang ha chuan kan man mo thei lawa sit back relax ani mai en khani mai mo daily a po eng om lo mo hian kan del tarok te te vek chuwang chuan example a hemi high le hemi low hi poimo a hemi high te fair value gap ne break se retracement te om ni chuan ka le lam chu entry tha te bawan mu ka be se ani lo chuan khang kha ani mai nifty poi en lo na rate to boka kan en me sina 24 June tungum chu nifty po la ein open a tang la negative ani mo invest do dan chuan invest bel na hun takani chan chu an soi dong han index chu han chuk ve a chuk pau la hen bai ngam chan sa sang ka san ji chu sa thiam a ke ma ai mai en soi la ting la percent top vel is that get a trace top 2011 hey correction chauh la ni 10 to 20% is buy opportunity la son ngam mo and mo an tai hen area balance law aron oma tuna 23k ni 21k vel hi ron chuk poni se a om lo shan pa lo mo aron chuk za salom ni chan chu an mu hian tai nai tlai kan mon li fair value ka pi nifty po react lat me a chu chu in daily alan kan di chuan nai daily a chuan fair value gap a siama ta gap an oma price gap sell off kan nei a chuan 21k te chu realistically chuan la chuk en zat person nge 10% ve chu
a chuk kher lo mai the ma se ron chuk po ni a ron chuk le invest na hun kan nei thadon ti na ni mai daily zo ka trade lo ta index zu index sau daily trade tan chuan short opportunity zon mai ni a mu dan chuan in mu dan te lo nang lo mai the zan zu khoi thang lo ba to ka mo tu nai head and shoulder oma he po kan mu ye he pe zu weekly ala ni zo ya 4 hour vel hi nifty ya chuan atangkai vak lo ta ni sa chu ka entry in forex sau de chu 24 hour in akal ta tro 8162 sa 24 chu candle pathum in ni kha siam ta heng hi 9 to 3:30 9:30 to 3:30 ni tlat in ria tik lo mai thei bo chu 4 chu tangkai lo ta 1 hour 15 min 15 te 30 minute te how ha tangkai ta ni khang kha chu kan trade da sir khan hei ke mani kha in adjust ve poimo kan approach khamo enjoy tapo weekly fair value gap kan karon ta sta 4 hour a hian entry dan thin pa ngai han zong don tai la hemi fair value gap atanga entry sell entry lak mai khani ga du kha khan ni mai ki entry taktika stock vel clear na karon da tel ani chu theory po weekly hey weekly ai i buy Indian spot buy ang hun tha te lo no je theory mi la poi lo zo mo bitcoin in han ju a chauh thun chan sala sanga kan mo hian weekly fair value ke pa kan ma ka thil do am an tani hey ka bai sei chu hemi fair value ke pi aron thlen karinga tai na ron thleng do mo di ron thleng lawa chon tai na follow up karinga follow up lo le a to na chu ne nge bitcoin ang thawin mo hai market trend cha om hai hemi chunga he man mo ta lo du tu sam chuan hemi hi ron touch so sa by opportunity om thai te po karinga a song kha ani deu mai guys hey country dan hi ain ang vek thai lo chan chu hey nga po karma sa kamar khaw ni kan mong he karin na area in a hol karin a chuan hei ta short lo la don tai short chi chu ni thei lo ta hemi hi a reversal ka hak ta reversal ma buy la just stop loss ai tanga chau le vang bak ta cái en zui lo ta shum boka he nga wi zu ka en ngai bak lo ma lo request bang kha ni again an zel ni kan en vel to ani